双类中共bung của na khuat tui hul chowa bo ro kan wamin leilung ran dan po athiang vuk to a sawang bo ro kin leilung atuam chho mek kara chuan coin to del le e nei khua an ne wangin bel le eng mo zuara hazin kwal thin te po in an kum tin danin mual pui khua chu anon to lo le tran to a chumi khwal te tang chuan lalnu dar ni po in khodang chan chin le eng emo alo hriat pha thina chu mual pui khua chan him le ven konga theng thil poimo em ani wang chuan mi khwal reng eng ang mi poni sela tu ma in an lo ti chiat a phal hau lova nomna takalo fiam po a rem ti lova a phal nga heklo zan khat chu kho chak lama tang hian pur phur turin mual pui khua chuan mi khwal pahnih hi anon thleng dun maya chung mi te chuan lalnu dar ning hena chuan lal lina khua tanga ron kal an ni thu le an khua chuan trampui mit thi an tok meka an khothen oma pur an chok thin la an ni khua po in an nei lo pha ve lek tran to wangin mun dang pan an ngai ta ka chuan la de uma se mual pui khua ba ka pur han chok na ta na than tur dang omna an hriat lo wanga lalnu churon trao ngot mai an ni thu te chu an han soya lalnu chuan chutianga an khua in sen lo an nei la ya an ni ril drama an lo om bik chu khonga in alo ti thaim e maya lalnu chuan chutianga kan unau ten e tur po nei lova trampui mit thi hial in lo to mai chu ni le naktu ka in du to in phur huanga in khomi te po adwa piang in minon ban ro se ril drama in om kan rem ti reng hlei nem ti in ami khwal te chu khongai mel tak hian a en dun tlok tloka zan riatan bu changrum le sa puar el evin a e tir boka zan ria an ei kham nu chuan mi khwal pakhat zawk ro chana chuan lalnu i ro rel na hnuaya hian imi te hi an thla amuan zia le an hlim zia kan lo ral hriat thina sin a han ti a lalnu chuan kami te zalen na hian mi ati hlim thina sin tuna chuan leido po nei lovin za chonga berla anem to bok nen kan lunga muang tlang khop mai alo ti zom sata ro chana chuan zahuma in chho dan te kha kan lo ral hriat ve a mani khua nge ya ro i han rel le thei hi kan lo lom pui em bok che a han ti le a lalnu chuan khua in za anga ya min pelet le ani hi ati le maya chuti lai chuan khonbol upa te po an ronin zui lut ve sap trana chuan an ti chuti cholin an ngoi zui tari a khonbol upa ten thut mun an han rem zo nu chuan upa zinga pakhat lai ve da chuan lalnu ka paite bel zuan mi khwal pa khan za chongan mual puya mel le to ti thu aron hon tlat mai a ama ang khan kan ral mun lai hi chuin min lon run le thut mayang ti a hlo thonom khopin ka hria a han ti chuara lalnu chuan eng tika emo chuan a chapo na le sual na hian helam hi alaron hoitir le nge yang kalo teriu renga sin ma se tu na khua atui hul chho tran chawani a wangwat le thosi ala piang chi alo bok nen kar kong thui tak zo chu a pe ri hau lawanga ma se kan lo in puat cha lok tran chu angai reng to mai atia live ta bok chuan ral veng hi in da thalo mo apala in kan ral muang phegin ral veng reng in da lovin kan but sana lalpan an no chan pha hiala kan khua kan na chan zui le boka atile a lalnu chuan ni e nak zana tangin ral ven pu kan lua lum tran to don nia ral ven po anwam deuh to ang ati a chutianga an ti lai chuan ro chana te thian dun chuan ngoi rengin an lo ngai thakara anin mel dun le ra thina
an mit mai ro tuma in an mulem lo na a an mit mai chuan engemaw tak chu a soi chiang ani zana lo rei tak nu chuan khonbol upa te chu an trin ta clear mi khwal te po zolbuk riak rual aya u deuh an ni to wangin lal ina chuan mut sai an rel dun ve ngala zanlai ar halo khuanga ar khuangin khaw chung a suar tuan al a lai chuan ro chana bulamu a thian pa kol hnuai chuan ro chana ngai tu mu ku seta zangthal ar chunga in chung mel ngar lai chu soi zawin zoi sap hian a hun a thleng ta tuna zet zong kan hlo cham thiang to lo a han ti sapa ro chana chuan film khur tu ka om lo ar khuang chu han re fel phot sela ti in alo chang let sapa ar khuang re ta mo tia chuan ro chana chu amut muna tangin a tho chuak thema alu bula a chem da chulekin lalnu mutna lampanin a pheidan dana thala chu a en wang lai takani wangin bang onga a zungrun lut thlara lalnu khumamu po chu chiang takin a pu theya ti chuan nai phei zelin thom din takin khum pui kianga chuan ading wanga chuta le lalnu mu hil lai chu dim na nei mi lova a ngong chok mok tuma akut a han lek ka lai tak chuan lalnu chuan a pon pui wai a lo thol feizum tha em mai chu aron lek chuak thuta ro chana hroka chuan avi tlang sak hroya kibar nei lo ani wangin dim lo zet hian a han phoi le zoka alung zona chuan avi sak le po la ro chana chuan a chemken lai chu a thau roka chuata chuan a tal khur ta zoi maya chuta lalnu chu a au thata ron lut ula kan miswal nung damala om hi alu ron la ro u ti le khuma tanga tho a ruala a fei chu alekwa boka chu vele khonbol upa te chu ho tura chuak anga om kha ral thuam nen an ron lut khup lama live ta chuan khoi nge ni kan za chunga tual tha thiam pa chu kasilai dot lam kan chan tirange ti le kol hnuai mutna lam chu apan pheya ma se kol hnuai ero chu lalnu in a thian pa avi lai chuan engemaw tak hian a chung rila chuan manin launa in a khat tlat maya a thian pa in lalnu kut ator lai khan pui po tum lovin lau em hian pit bona tur alo mel kuala engtik lai khan nge alo pit bo man ti po hriat lovin tukvera chuan alo put chuak dai to hi alo ni a upa ho chuan ral ti in an chuak ve ngala ma se chupa mel om reng chu an hu zo hau lova apil bo ne hle mai chuan thom chu zolbuka tang po a an hriat awang chuan lian vunga hovin tlangwal somnga rualai om tur chu ral thuam nen anon tlan chho ve nga supa lal in kota chuan tlangwal rual thin rim chu an tlim mur maya lal nu hna chuan khoya nge kan misual ten om chu om ti in an ahul hulhoma chuti lai chuan lian vunga chu in chunga lovalutin anuin avi hlum ro chana ruang let reng chu alu awatan saka pona aron khai chuaka pona tlangwal thin rim ri hul lam hoya lek kangwa chung hian hei kan za chonga wi cho suak sualina in lalnu that tura ron tirlu chuani hi a han ti chu tlangwal ho thin rim lu tu phubala chak thom chu ana sakher mai chuta lalnu chu lo chuak phei ngalin leika lera tang chuan ka khuwa puron chatur angaron kalin min that turin anron thokani a he thila hi chuan kangoi liam mai don lo tuna hian he ui cho thiat pa pit bota kha zuin anung chungin ka hena ron hruayang cheu anung chunga in ron hruai thengang lo ni chuan alu tal in ron hondon nia ti le lalin chunga lu chu arwal takala
chu vele tlangwal ho mai cher nen an kholu ka khan thuma chuan in sem darin za chonga mitir pit bota zuin an liam hal sunga chuti lai chuan lian vunga ero chuan chu mi sual chuan khan pui zo lovin ram hnuai lama asahimna azong phota chumi nuwa kol a en huna an kholam pana ngot hnuai akal chu arin tlathunga chu wang chuan tlangwal nang zong an liam nuwa lalin chunga tanga kol hnuai a pit chuana tukver hnuai hnu ma chu mai cher enga chuan chik zet hian a han bia furpuin lei ati hnon leimin to fawang ni in ala em khallo leiti pa chuan nu chu alang chiang ema akal na le apan lampo chu arin angein ko chua lam ni lovin lal in chua lam ram hnuai lu na hnai ber chu ni in ania khan tleu dan vengvunga po aman mo in a hlau he ni ti chu a hriat thei boka ti chuan lian vunga chuan kol hnuai nu chu chuin ram hnuai chuan alut ve sela chutia ram hnuai a han lut ngochin a han thleng don tia chuan a hmalok pen som om vel leka thingdol kung lian le hrol zet mai a chung koronga po patling pathum chu nuam satakin an tom theyang ti tur khopa lian chunga mi pakhat lo tom kuk hi a hmuwa chu vele nang khalo chuak te ti in a han vin thata kol hnuai hlau lutuk chuan chhana chang po hrelovin atom mun chu a bel tlathunga chu lian vunga chuan va hnai chilin a chhil sama a thama thing korong chhunga tang chuan a phi chuak lop maya chuta tungei ni engwanga lal nu tha tum nge in ni tuin nge ron tir che ti in a han zot le a kol hnuaya pa upa lam lek to pa hoi sen lo tak chuan khurluk luk chung hian za chonga khon bol mol pui lal nu that tura za chonga tir kani atia chumi zom zat chuan minun ram ro khai atia lian vunga chuan tuna tha in tum hi kanu ani sin kanu in anung chunga mu che adu wang chawin inun na hi ka zuwa sakang che ti le akianga na bial hrui chu cha a chumi a hnung khir chu arwala ti chuan kho chung lampanin a kai hota a lal in an thlen chuan lal nu le khon bol te chu lal ina chuan an lo thu thapa an hmela chuan thinrim na le phubalak chak na bak mu tur a om hlom lovani chuti laia lian vungan kol hnuaya aron kai lut an lo hu vele chuan khon bol zinga pakhat chuan khoi nge ni dot ma kan lal nu alal in chung ngeya bum tu hi alu kan tan te ang ti le a chempui phor chu arwal ngala rum zeta mel chung hian aron din chil ngal ran boka ma se lal nu chuan ranga pa du tok te khai kha chu ke man chan puala ka lo na yange alo ti dam ta pa khon bol upa po chu a in beng dai zui vele ngal maya lal nu dan hiangi chuan a fapa lian vunga mel ran pa chuan taite khoya a om lai nge iron kai hole anti a lian vunga chuan builu kham mual pia ngochin le chin lova thingdol kung tar korong chunga a zan tum toy tum kha ka zup phi chuak ani hi ti in changa lal nu chuan ani chuan midang zong chuan a thlonin an than seng don ani mo ole he mi hring hi zat chonga hne na thu thon keng tuwa ka mang don ani a han ti fia ka khon bol upa live ta chuan eng thunge thon itum le alo ti a lal nu chuan a hlo cham na a in pom na ngei tur thu ani ang chu ti in changa kolarun enga niaron chuak siar tia chuan tlangwal ho nu chui be dong po an let kim le hlom to a lal in kota chuan ron pung khom le in lal nu hne na eng hnu ma han chui zui turan hmu lo thu hril turin an thu thap hloma
nakin dewa chuan lalin chhunga tangin lalnu le lian vunga chu an ron chuaka an hnunga chuan khonbol upa pakhat hian kol hnuai chu nung khera phuar chung hian aron kai chuak nak boka kol hnuai mel an hmu chuan tlangwal ho thin rim chu an thut una tang chuan ron tho chuakin kol hnuai chu alu la a lam ngal turin lalnu chu an nge na an ri hul maya an thoma chuan kol hnuai chu azamin lalnu chuan aril ruwa thlak le thutanga thuthon keng tua manglovin tlangwal ho thin rim ti dainan alu chu atan sak mayang ti chu a hlawa a khur hlak maya chuta tlangwal ruwa ri hul lam chu hoin lalnu chuan tlangwal te u in thin rim na le phubalak chak na thin lung kha ka hriat thiampui em chewani kalal in ngeya min tha tuma minon lu khung tu hi alula ka riam taka han lampo in chak ti ka hria keipo hi phubalak chak na khat thin lung putu le za chonga swal tuar tu berte zinga mi kani a ka thin rim na han hrik thak na tan he mi hring lu hilak ka chak tak zeta ma se chu thil chuan phuba tak a hen zo don lo awangin tunari chuan in phubalak chak na a hlotin vatna tur man ruwa mangin za chonga hne na thu thon na tan ka mang don ani ti chuan thu ka thon rualin phuba chu a in tan nga lang ti in a han aw lawa tlangwal ho chu an lo ri hula chuta akut chuan a han vai daya kha le chen kha mani khuwa po ta nei theilovin kan oma in lalpa lunna in atuar boka hei hi chuan thungru laba in za chonga lu nge in la lam don ani a han ti le zet zong tlangwal rul phubalak chaka khat hun rei tak obya omto an thin rim che khola omte chuan an lalnu thu soi chu an lo rik pui le hula a then phei chu an khek ruaya thoma han le nu chuan lalnu vek chuan katlangwal huai sente u tuna chuan tuk thuan te ei turin in lam theu pan ri ula tuk thuan ei khama tu ma na thoka chuak lovin zolbu ka in kai vekanga ka thun lo ngai chang don nia a han ti le a ti chuan tlangwal ho chuan lalnu thuang chuan lalin kot chu an chua san ta sanga tlangwal ho an liam fel nu chuan lalnu le khonbol upa te chu lalin chhunga chuan an in zui lut vele ngala an hnunga chuan lian vung le hrat chhunga te pahni poin kol hnuaya rang hrual ngul bana nget zeta an phuar be hnuwa an ro rel ngai thaturin an zui lut ve ngal buka chutia an dal in chhunga thut mun an rem fel de chiatia chuan lal in kot lama chuan ui hi thilin chu nei niom tak hian anin ngura anin sual chiam maya ni danga chutiang thomom ngai lo chutianga uirual analin sual tre ta teng tung mai chuan lalin chunga omte chu atiral khel dewani ang an phok hra loma chuti lai chuan an pet por pheng phung to mai ti in lainat ole lau o in pol rang de uroi hian kol hnuaya chu aw lo maya chu vele lian vunga chu atlan chuak ngala pona uin an thil pe chu enge ti in angai ven ngal zata chuta le ro chana lu kokwa hai kianga han tar kha leya lo tla in chu uite chuan a tu big ni in chu in an lo in swal boi noi mai hi alo ni a ro chana lu la chu a mel po mu tlak lo khop hian an no pet por che le to mai hi lo ni a chumi a han mu chu lian vunga chuan uite in swal lai chu a han thela eng tin emo ro chana lu chu a chu sak thei rama i chuan ro chana lu por che fup to chu lal thir deng pum ina chuan awada a lal in apan san le ta ngala
lian vungan lalin chunga a thut mun a han rem fel le tu chuan lal nu chuan hei za chongai hian mual pui ram leilung thatna le hausakna a ita a o luata tun thlengin chol ala tum hau lo maya chola hoisan hnekin kanun na hial aron bitum le sau mai si chu ani a heti anga ni hrim chuan engtika emo lo thlin hun alaron nei le lawang ti a soi thei lova ani la lalfing aduna chuan a fin na chel zo lo khopator hel om ani a thian le lam hnai po a in siam tam viau to ang chutiang kara chuan hrum tunga thla lalte a paka a thu hnuai thei vai chuan hrum tunga thla te zong keini han ngam rual ani don lova chu wangin arang theiang pera mual pui ram hi aron mel le to lo na tura chet kan lak angai don ani a han ti a khonbol upa than hora chuan hrum tunga thla te chu a thurual puyang ti a hlau om bermaya anni hi keini dulian ho ai hian an ruala kan ngam hau don lo alo ti ve thuaya lai ve ta chuan hrum tunga thla te an thurual pui du don emuni chia le nakin loka an laron thla zokin ania karin ni alo ti ve boka lal nu chuan chu tak chu lom tuna hian hrum tunga thla te laka hian tlum lo sela thang vu ka le u naute an thlang tlak rual khan atel ve dai to ang tuna hian tu laka ma chia a choi mi alwa chung te han ngai to phei chuan hrum tunga thla te nen hian an in ti u naw viau ani the sin alo ti ve le a khonbol upa than hora chuan lalnu enge ni kan mi tang laka iro rel dan tur chu ti in an thukal lai chu alo pot chata lalnu chuan ole ti hian kol hnuai hi a thian palu honin an khuwa kan han tir le tanga za chonga hne na chuan lam tui lui kama minron muturin thu ka thonanga ta chuan thu kalo thun puyang ti in a changa than hora chuan eng thu nge thun pui tum reng reng a han ti le a lalnu chuan mual pui ram le lung thatna le hausakna a it em konga hian a nei the dan le nei the lo dan tura thu top siam pui na thu mo le ti in a changa than hora chuan chuti angani chuan hriat pui tu in nei ve ve ngai dona a han ti a lalnu chuan chulama chuan ruwa manna ka siam fel to e ti chawin a changa chumi zwa chuan lalnu vek chuan le kan mi tang kha a kalna turte a thui tham si a tuk thuan te han bar sela an kholam panin itiliam thoi tiang u a han ti zom le zata ti chuan khonbol upa te po tuk thuan ei turin an in lampanin an chuak le tari sang hloma tuk thuan ei kham alo ni chuan lalnu chuan lian vung hne na ro chana lu chu pum ina tanga wala chuak turin a han ti a chuta ro chana lu chu puana tuamin samim ipte a chuan an khunga kol hnuai chu an a tira lalnu chuan tikhan han kaltala ilal za chong hne na chuan min that tura mi pa iron ti lo chu i hlo champha derani hi tia ka thu cha hi i hrilanga chumi zowa mual pui ram hi idu tak taka neya lua ichak tak zet ani chuan lam tui kama miron mu sela anei thei dan tur kalo ngai to puyang chumi thu hretua tan chuan alam nailal pani ron hruai buk se a han ti a ti chuan kol hnuai chu an kholam pan chuan a chuat tira tuma a khomi te zinga mi in an zui lo nan le kut pal ator mai lo nan kot chuat thlengin a upa te nen chuan an thla boka han ki le lokila khatia ro chana le kol hnuai te thian dun puron chutur angaron kal kha lalnu hian an hoi her le khosak phunga te an taksa le pian phunga te chuan a ring hlelin trampui tuarin ti si chuti taka an taksa a hrisel mel em mai le
ril tram mel po pulova an han hoi har em mai te chuan pur chok ni lo thil dang tum an nei aring rutata chu wangin upa ho hne na po an ho tur chu hotlang lova lal in kota boruak lo ngai changa engemaw a then vele ama pui tura ron tlan lut ngal thei turin alo cha fel diam hlom hi alo ni a chu wang chuan lal nu po in pon pui hnuaya fei chu tholin amut puya mang mai thei tura in ringin amu hil der tlat kha alo ni a heti anga rin hlel na anei chan po hi lian vunga tha atumna atlol nu loka ama la in zat chunga kut atwar ma in abik bo san man dai boxi a chumi pia lian vunga le athurwal puiten afapa zahuma laka khua an la let le dai boxi nen chuti angani kara zat chunga hian mol pui khua laka athilti in mel huat na le in mel mak na engma po om lova ram lei lung i wang rewata khati anga a han runa poi soilo mitam takin nun an han chan pha khan u sailal tam chok te chuan zat chunga hi an thiam hul si lova chu wang chuan u sailal te thin atirima ama ngei po in ator pha a lo wangin run lova lian vunga te nu fa tha a chumi nuwa khua chu nei let le alo tum ru reng ani ti eng tin tin emo alo hriat thoi to wangin mi khwal chunga that chu em thin ma se mi khwal reng reng a en liam top ngai lova chu chuan tun tuma po hian ami khwal te laka a hing tir ta ani lian vunga nu dan hiang hi mei chenun nem le zai dam tak han en maya nudoi zeb le tidim dem angalang atong kam chuak reng reng po anu nap reng mai chi hi ani a ma se a chung rila ero mei che tung tlang tak mai lulul le ngol zet mai ta hrui nga ko nga la tlangwal na zong ta na han hne mai chi ni lo tur hial khop hi ani ve reng renga chu ba ka lal fanumal ni in anau pan lai tang hian mi pa ti ti thei ang ti ve tum tlat chi ani a ral thuam han man mai po chu mei che dang anga lau ve lovin arem chan dan angin apang ve mai zel thin ani chu tiang mi chu ani rewa wangin mi patam taktan chuan han zuam swal pol tak tur ani a zuam swal po anom to reng ani lelama chuan khatia kol hnuai hota khan mol puilal nu dan hiang thu thon zat chong hne na a han hrila ro chan alu bung mel mai por khem nian wan alo mu khan kol hnuai laka chuan a thinarim e maya a chan po meichia nu upalam to po that theilova meiche kuta a han thile lek phei chu zachonga chuan ro chana chu a musitin alo tir kher kha aza hian azak lua kol hnuaila ni se an zuk che sual palani po in ama tir an ni ti anin puan ai chuan thi po thlang jok tur a cha lom laya a thian pa po chan ngam lova atlan chiale riru huai sen pen pon chu ni sela ro chanan dar hiang fei mor adon masak bera khan a thian pa puin dar hiang chu awathat theiring ani ti chu angai tua adoi zepna chuan atuma hlo cham tir mai ni lo aru ka thil tum dar hiangin alo hriat pha le zela chuan kol hnuaia chu adem ema a khonbol upa nitlak lova aruat ngal mi boka khatia zachongan mol puilal nu dar hiangi tha tir atum chan po kha ali na taka chuan dar hiangi athiani chuan lian vungan nasa takin anu chu asun dona chuti anga anu asun kor lai tak chuan thian amamo em don ti hria in chu hun chu lian vunga tha na hunatan apang le anga chuti chuan mol pui chuan lal anei lawanga chu huna chuan ahma a alo uap to wangin afapa zahuma chu lala thutir le atum hi alo ni a chuti anga tan chuan tuna po hian a khon bol zinga dar hiangin a hriat velo ala mu velo pahni ro chana le
kol hnuai te hi atir ani a an ni hlo thin na chuan arua manru na chu kong zat ve azo tir don awangin an ni laka hian a in khat em mai ani ma se atum chu a hlo tling talovin atum lo thleng a thil ti tum te nom tak tak chu hriat chuin a om ta zel zawk nen a thin chu arim em maya ma se thin rimin om zia anei lova a thil ti man chua ani pialama dar hiangin thu thlun pui atum na chuan mol pui khua nei dan kong ala om thei do na hria in chu angai tua zui tari a hunalo hera dar hiangin zachonga hne na thu thlung tura in hu puya atiam ni chu aron thleng ve tareng maya lam tui ral chak lama chuan zachonga le a thu hretu lal pahni le an ma ni venga troi om tu pasal tharwal te chuan ria buk lian pui mai hizarin chuta chuan om nan khora lam tui lui ral thlang lama dar hiangi le a thu hretu lal pahni le pasal tharwal ten om hun an khwar boka chun cho fak kham alo ni chuan dar hiangi le a thu hretu lal pahni chuan lam tui lui chu dai phein lui lai taka lungpui chungzol duai mai chunga chuan thut mun an rema chutiang bukin zachonga le a thu hretu te chuan lui chu ron dai ve in luipui chunga chuan thut mun an rem zui ve ngal boka chutia an hanin ma chon mek lai chuan dar niangi chuan mual pui zu thum hian trioral a thlen tum ni na tan han zumol mol ta cheu ti in tlang au pa zubel put chu ama chuan a chop saka chutiang bukin zachonga chuan azu thum tui ber chu a chop sak let ve boka an zu ve an in tem sak ton dun hnuwa chuan dar niangi chuan le hei hetia thu kan han nei chan chu kan in kara hian in pel mak na le in hir ho na a om ngai lova tin tioral chak lam ram phei chu a hoipo kan ron hoi ngai hek lovin zachonga hi a om ti po kan lo hrengai lova ma se chuti anga ral muang le hadam taka kan len na in run tokin ka pasal khuwa chu ne chu in kan oma ka pasalin anun a hlo pha boka a han ti a nukul chu a han chol te ta amit tui a hruk fai zo chuan mani khuwa salang maya omin mani tapo kan chan zo vek ani hrima chu thil chu ona le it na wanga thleng ani ati lo theilawang ti chuan chumi hnuwa mani khuwa nge chu lo in thla muang don chawa nun der thonga siam ka han dile a chu wang chuan hemi konga hian inrem siama thu thlongila chu thil chuan engkim rel fel sela ti in thu ka ron thona ni a han ti a zachonga chuan engti konga inrem siama thu nge thlon puya min du mol pui khuwa hi ka nei le le thena tur ani don phot chuan engpo ka ti yang alo ti a dar ngi chuan ole kan inrem siam na ta na ka du chu hei hiani i pasal thate le ka pasal thate a hian in ilna kan neyanga chuta i chaklo ani chuan mol pui khuwa hi ka chhuwa sanin mundanga khuwa ka sa tanga ka chaka ni ero chuan keile ka khuwa hi iron hoile to tur ani lawang a han ti a zachonga chuan thamlo mel taka khik khum suk pa hian engthila chuan nge in el turai han du reng le alo ti wara dar niangi chuan i pasal thate zinga i chuan vor som thlang chuakla keipo in chutiang chuan ka tianga chungmi te chu helui dai dula hian ral thuam hmanga in bein atlom zok anom ma chuan in beisela chuta chuan kan thu thlun chu kan nem hen don nia ati a zachonga chuan chu chui du tan mo ni a ani chuan mual pui khuwa chu i chua san vat don ti na zunia le chuti ang ni lovin bok khopin ka ma hian in pha niam la mual pui lam hoi lo turin min han gen zok lok ta la chuan
ingen na chu kapum sak mai tur che ni a ma se kong dang I than miau si chuan ka hnil phal hlek hlei nem che a han ti elvel sawa anui de usuk boka dar niangi chuan imi te zinga chuan tui kong chena thu ka ta hlum mai thei tur khoba tui thiam lo an om lawang ti ro a han ti a za chonga chuan mauton pila po kong chena dai thei vek an ni hlom zo kang chu alo ti let vele a dar niangi chuan ania hnu le imi te chu han thlang la kami te karon tir ve ange ti le a thut mun tho san arwala vaw kam lampanin tui chu adai phei ta hala a hnunga chuan a hma a ami khwalna sang khuma le a u nau pa sang china te chuan an zui ve ngal boka dar hiangin vaw kam a then phei chuan lian vunga chuan kanu I som na chu alo pom nge a hnol sak che a han ti a dar hiangi chuan a phur zo tak mai ani awang le a o na le it na in amit ati del tlata wangin pom lo theilowa a in ngai ani kha ti in a changa lian vunga chuan dan o mem a han ti le a dar ningi chuan dan chu a tha thei tha a lam tuilen bo tir kha ni mai ti in a changa lian vunga chu pasal tha ho omna bu ka chuan lut phei ngal thuain le tuna kan kho chan na tan in ral thuam phole chem vele kol nam te kha han chu ro ule he lui tui sen mu khop hian za chonga pasal tha te thi sen I han luan tir ngoi mai te ang u ti le a chem le pho chu han ro ngala hrat chunga po in kan na kan zo huna za chonga lu ka la ang alo ti ve sapa vele pho chu a chu zui ve ngala chuta le lam tui lui kam ton tona chuan pasal tha te chu dingin an hanin ma chon taran maya chuti lai chuan dar ningi chuan lian vunga chu in beina a tel velo se ati in a aya lala thuwat mai tura ni wangin za chonga pasal tha te kut tuarin athima yang ti chu a hlawa aril ru chu a ha in a hlau thona wang chuan alung chu a phutup dupa chuti lai chuan chongji ka po lo tel ve in lalnu dar niangi bula chuan aron kal hnaya vunga nu I hlau thong de wem ni hadam takin omro khai vunga le anaw te hian za chonga mi te hi an tudol dona lom ifa pa hi irin ai da in ral be konga hian a chungnunga nia ti in alo tema chu chuan dar niangi chu ati thamwang ve de huaya ti chuan le za chonga te lam le mual pui lam te chu lui kam naya chuan kal khom phein in be tur te chu an lo aw phur sau hloma an thom chu a tha in le lam chu an in aw el ton vela mual pui lama mi paphok zet mai hian triau chak lama mei thai hnang a chum zo khop chem hriam nei an om lo kan pasal tha te u an chem mai chuan in vun chia po asat kher zo top lawang ti in a han aw lo lawa midang te chu an lo nui hlua a thenin mau bur an lo khong chu boka an thom chu ana kher mai le lama za chonga te lampo an duai bik lo triau thang lama thir tha om love an chem son in taksa ade rualin abal vekang an savun pho te so tel hong pak vali su ti in an lo aw ve hlom boka an in aw el tok thiam ngei mai nakina chuan le lian vunga le ami te chuan lui chuan dai lu trana an thiam chu an lekwa hlom boka tui chu kong chen vela thuk chau ania wangin hriam lek ati boi phak lawa ma se duang to ka han chevel ture ro chuan an kelam chu du dana an chet son tir thei don lo wangin inven konga an tuan a fum pha nge yang le chu hria in an ma hruai tu lian vunga chuan nget taka dingin zuang lang zong in tu ma be suang cheu in ke kha chep ke tat ula an ron bo chil cheu ani lo chuan
tuma in bo chil hau suang cheu tin in voi khat kut thak kha an thi na tham khopana ani nge turani ti in a fui sau sawa ole mo pui pasal tha le za chonga pasal tha te an hanin pan ta ya za chonga pasal tha te zinga mi then khatin rat chunga an han mu chu mu thiang lo mu ang mai hian an meng tang hra hloma an ni hriat chian le an lo hlau ruk em za chonga pasal tha zinga po ami mala tu ma in an ma chon ngam lo an han ma chon tur chu an zam khel mai ma se chu tiang ani rual chuan chung zinga chuan za chonga thian tuna an thurwal pui tu atana ron kal lam hera pasal tha te ero in tunge ani an hriat lo wang le an ni chu an pumrua po alena ta hrui nga le ralbe thang an ne wang chuan an tham lo em thunga anin hnai zela mauton tluk om vela an in hatlai chuan lam hera pasal tha pakhat chuan let le zok ta ula panghim damin lui hi in chua san ka phal sakang cheu a han ti ela rian vunga chuan kha thu kha I thu soi nung berata na idu lo chuan thu dang han soi le la mole alo ti le ve thunga